Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Exodus bung ngana Aigupta lal hmaah Mosia leh Arona an ding. Tin, chumi hnuah chuan Mosia leh Arona chu an va kal a, Faroa hnenah, Lalpa, Israel hote Pathianin heti hian a ti, Ka mite hi thlalerah ka hnenah kut turin a rawn kal tir rawh tiin an ti a. Tin, Faroa chuan, Tunge maw ni Lalpa, a thu ka han zawm a, Israel hote ka han chhuah tirna tur chu ni le? Lalpa chu ka hre lo ve, Israel hote lah ka chhuah tir hek lo vang, a ti a. Tin, anni chuan, Hebraite Pathianin min rawn tlawh ta mai a, Thlaler ni thum kalah Lalpa kan Pathian hnena kan va inthawi theihna turin khawngaih takin kan va kal ange, Chutilo chuan kan chungah hian hri emaw, khandaih emaw a rawn len tir mai dah ange an ti a. Tin, Aigupta lal chuan an hnenah, Engtizia nge nangni, Mosia leh Arona hi, mipuite hnathawk lai indawng dah tir ni? In hna chu va thawk reng reng tawh u, a ti a. Tin, Faroa chuan, Ngai teh u, hemi rama mite hi in lo tam ta hle mai a, tin, nangnin an phur rit phur chu In chawlh tir mai a, a ti a. Tin, chumi ni ngei chuan Pharaoh-a'n hnathawk vengtute leh an hotute hnenah chuan, Tuna chinah zawng, tun hma ang khan mite hi lei rawh chana siam tur buh pawl in pe tur a ni tawh lo ve. Anmahni ngeiin buh pawl chu thiar khawm rawh se. Tin, lei rawh chan tun hmaa an siam zat bawk kha anmahni lakah chuan inphut tur a ni a, in tihtlem sak hlek tur a ni lo ve. An that chhia a nih hi. Chuvang chuan alawm, kan Pathian hnenah kan va inthawi ange an tih ni. Mite hi hnathawh hau tak leh zual tuk rawh u khai. Chung chu thawk se la, dawt thu mai mai te hi ngaisang suh se tiin thu a pe a. Tin, hnathawk vengtute leh an hotute chu an kal chhuak a, mite hnenah chuan, Pharaoh-a'n Buhpawl zawng ka pe dawn tawh lo a che u, a ti a ni. Nangmahniin buhpawl chu in hmuh theih ang ang va thiar khawm rawh u. In hnathawh hi an tih tlem sak chuang dawn hlek lo cheu a nia, an ti a. Chutichuan mite chu Aigupta ram chhung zawng zawngah chuan buhpawl aiah buhbul zawng khawmin an vak darh chum chum a. Tin, hnathawk vengtute chuan, Tun hmaa buhpawl awm lai ang bawk khan in hnathawh In ni tin hnathawh te hi thawk zo thuai thuai rawh u tiin an tur hmanhmawh chen thin a. Tin, Pharaoh hnathawk vengtute chuan Israela thlahte zinga hotu atana an ruatte chu an vuah a. Engati nge niminah te leh vawiinah te pawh tun hma ang bawka leirawhchan siam hi in la zawh loh ni tiin an chhal a. Tichuan, Israela thlahte hotute chu Pharaoh hnenah an va kal a, I chhiahhlawhte hian engati nge heti taka min tih le? I chhiahhlawhte i buh pawl reng reng min pe ta lo va, anni chuan lei rawh chan siam rawh u min ti mai si a. Tin ngai teh, i chhiahhlawhte hi min vua a, nimahsela nangma mite ngei thiam loh a ni zawk a ni, tiin an mang an thu an va sawi a. Nimahsela ani chuan, In thatchhia a ni, in thatchhia a ni, chuvang chuan a ni, Lalpa hnenah kan va inthawi ange in tih ni. Chuvangin kal ula va thawk rawh u. Buhpawl zawng kan pek dawn loh cheu hi, amaherawh chu lei rawh chan an tuk zat cheu chu in siam reng reng tur a ni, a ti a. Tin, in nitin hnathawh in lei rawh chan siam hi in ti tlem chuang hlei lo vange, an tih ve leh chuan Israela thlahte hotute chuan an chan a chhe em em a ni tih an lo inhre ta a. Tin, Pharaoh-a hnen atanga an lo chhuak chuan Mosia leh Arona kawnga lo ding chu an rawn hmu a. Tin, an hnenah, Lalpan en cheu sela rorel sak cheu rawh se. Keimahni min thahna tura an kuta khan daih ken tirin Pharaoh mithmuhah leh a chhiahhlawhte ho lakah hian huat min phurh tir tak avang hian an ti a. Pathian hnenah Mosia a vui. Tichuan Mosia chuan Lalpa lam a hawi a, Lalpa, engtizia nge he mite hi tha lo taka i tih le? Engvangin nge mi tirh ni? Pharaoh hnena i hminga thusawi tura ka kal a chinah he mite hi tha lo takin a ti a. Nang lah chuan i mite hi i la chhan chhuak hauh si lo va, a ti a. Tin, Lalpa chuan Mosia hnenah, Tunah zawng, Pharaoh chunga ka tih dan tur chu i hmu tawh ang. Kut chak tak avang chuan anmahni a chhuah tir ang a. Tin, kut chak tak avang chuan a ram ata chu anmahni a hnawt chhuak ang, a ti a. Pathianin Mosia a bia. Tichuan, Pathianin Mosia a bia a. A hnênah, Kei Jehova ka ni. Abrahama hnênah te, Isaka hnênah te leh Jakoba hnênah te khân Pathian engkim ti theia in ka lo inlâr ta a. Ka hming Jehova in erawh chuan a hnênah ka la inhriattîr lo va. Tin, anmahni hnênah chuan Kanaan ram, an mikhualna ram, rei lo te an lo awm tawhna kha pêk tumin ka thinlung chu ka lo ti nghet ta bawk a. Tin, Israela thlahte, Aigupta hoten an bawia te rûm kha ka lo hre bawk a. Tichuan, Ka thuthlung chu ka hre reng a ni. Chuvangin, Israela thlahte hnenah chuan kei Jehova ka ni a, Aigupta hote phurrit laka ta hi ka hruai chhuak ang che u a, an bawia inawm hi ka chhuahtir ang che u. Tin, nasa taka ngaihtuah cheuin a ban phar meuhin ka tlan ang che u. Tin, Ka mi atan ka nei ang cheu a, tin, kei in tan Pathian ka ni ang a, tichuan kei hi Jehova in Pathian, Aigupta ho phurit laka ta hruai chhuaktu cheu ka ni tih in hria ang. Abrahama te, Isaka te leh Jakoba te hnena ka ban meuh a pek ka tumna ramah khan ka hruai lut ang cheu a, Tichuan, in rochanah ka pe ang che u. Kei Jehova ka nih hi, tiin hrilh ang che, a ti a. Tin, Mosia'n Israela thlahte hnenah chuan chung thu chu a va sawi a. Nimahsela, rilru nguina avang leh nasa taka tih re theihna avang chuan Mosia thu chu an ngaithla duh lo va. Tin, Lalpa chuan Mosia hnenah, Va kal la, Aigupta lal Faroa hnenah Israela thlahte hi a ram ata chhuahtir turin va sawi rawh. Tiin a sawi a. Tin, Mosia chuan Lalpa hmaah, Ngai teh, Israela thlahten ka thusawi an ngaithla duh si lo va, kei mi tawngmawh thusawi tehlul hi Farawn engtin nge a ngaihthlak ang ni? tiin a sawi a. Tin, Lalpa chuan Mosia leh Arona chu a bia a, Aigupta ram ata Israelte hruai chhuak turin thu ka pe tawh cheu a ni tih Israelte leh Aigupta lal chu hrilh rawh u. A ti a. Mosia leh Aaron-a'n Israel mi hotute hming an ziak. Tin, heng hi an pate hnam bulpui berte chu an ni, Israela fatir, Reubena fapate chu Hanoka te, Palua te, Hezrona te, Karmia te an ni a. Hengte hi Reubena hnamte chu an ni. Tin, Simeona fapate chu Jemuela te, Jamina te, Ohada te, Zakina te, Johara te, Kanaan hmeichhe laka a fapa Saula te an ni. Hengte hi Simeona hnamte chu an ni. Tin, hengte hi an thlahte ang zelin Levia fapate hming chu a ni, Gersona te, Kohatha te, Meraria te an ni a. Tin, Levia dam chhung kum chu kum za leh kum 30 leh kum sarih a ni. Tin, an hnam ang zelin Gersona fapate chu Libnia leh Simeia te hi an ni. Tin, Kohatha fapate chu Amrama te, Izara te, Hebrona te, Uziela te an ni a. Tin, Kohatha dam chhung kum chu kum za leh kum 30 leh kum thum a ni. Tin, Meraria fapate chu Malia leh Musia an ni. Hengte hi an thlahte ang zela Levia hnamte chu an ni. Tin, Amrama chuan a pa farnu Jokebedi chu nupui a nei a. Tin, Arona leh Mosia a hrinsak a. Tin, Amrama dam chhung kum chu kum za leh kum 30 leh kum sarih a ni. Tin, Izara fapate chu Kora te, Nefega te, Zikria te an ni. Tin, Uziela fapate chu Misaela te, Elzafana te, Sithria te an ni. Tin, Arona chuan Aminadaba fanu Nasona farnu Elisebi chu nupuiah a nei a. Tin, Nadaba te, Abihua te, Eleazara te, Ithamara te a hrinsak a. Tin, Kora fapate chu Asira te, Elkana te, Abiasafa te an ni. Hengte hi Kora ho hnamte chu an ni. Tin, Arona fapa Eleazara chuan Putiela fanute zinga mi pakhat chu nupuiah a nei a, tin, Fineasa a hrinsak a. Tin, hengte hi an hnam ang zela Levia thlah bulpui berte chu an ni. Chu mi Arona leh Mosia te chu an ni Lalpan. Aigupta ram ata Israela thlahte hi an pawl ho ang zelin hruai chhuak rawh u, tia a hrilh ni. Chu mite chu an ni Aigupta lal Faro va bia a, Israela thlahte chu Aigupta ram ata chhuah tir tura va betute chu. Chu mite chu Mosia leh Arona chu an ni. Mosia leh Arona hnena Lalpa thu pek. Tin, heti hi a ni a, Aigupta rama Lalpan Mosia a biak ni chuan Lalpa chuan. Kei hi Lalpa chu ka ni. Aigupta ram lal Faroa hnenah chuan i hnena ka sawi zawng zawng hi sawi rawh, tiin Mosia chu a bia a. Tin, Mosia chuan Lalpa hmaah, Ngai teh kei mi tawng maw ka ni si a, tichuan keia thu sawi tehlul hi Faroa'n engtin nge a ngaihthlak ang ni? a ti a. Lalpan kan Bible chang chhiar te ngaithlatu zawng zawng te tan mal min sawmsak leh theuh rawh se. Amen.